Awle, DZ Official channel atangin Rintei Zun Leng bung 26 na ngaithla ila. A ziaktu hi Pu Lalrammawi Ngente Hmangaihzual Run Luangmual Veng thlang a ni. Rintei thi chhawnga a mut rengna khum kiangah chuan chhiat tawp rak thlenga inbei duh te chu kan inpum khat ta a ni. Pa ber pawh a lungchhe ber berah a tang a, a fanu chunga thil thlengah hian mawhphurtu ber a ni tih a inhre chiang a ni ngei ang. Midang ang chuan rawn kil hnaiin bawihsawm ve lo mah se, a mit chu chawk eni rui ang mai hian a sen ram reng mai a. A tawng tam lo na a, ka laka a tlawm chian zia chu mihring tawnga sawifiah rual a ni lo. Chutianga ka hmangaih ber nena inhmangaihna thu kan inhlan tawn leh atang chuan khawi hmun dang mah hi ka tan nuam a awm tawh lo. Ka nitin hun hmanna chu Rintei khum kiang chu a ni a. Rintei erawh chuan harh zel ta nge zawng a ti lem lo. Dik taka sawi chuan engtik lai pawh a kal thut thei a ni reng mai. Ka chhinchhiah theih chinah Rintei dam lo ka han awmpui atangin thla khat zet chu a liam tawh a. Rintei dinhmun chu a chiang ta tial tial emah ti ila a tha lam a ni hauh lo. A taksa chauh luat vang a nih ka ring a, a chhungrilah typhoid in a luh chilh tlat a, thisen a nei tlem em em bawk. Rei tak chaw leh taksa chakna tur thil dang ei mumal tawh lo a nih vangin tha chhuak tak tak tur chuan hun zawng a duh rei ngei ang a, a hnu lam thlengin amah ah nghawng tha lo pawh a nei thei mai thei an ti. Thisen an han pek zui leh pawhin han that chhuah thut a nei lem lo va, a chang chuan ka bei a dawng hle a, a changin beiseina thar ka nei leh thin. Dam thuai thuai se ka ti a, ka hma lam hun zawng zawng chu a kutah a innghat vek mai nia hriat chang ka nei a ni. A dik ang, Rinteiah hian ka innghat thuk em em a, ka nupui ni tura ka suang tuah phei chuan ka hlim veng veng a, a chhungte pawmpui ngeia ka nupui a han ni tur chu vannei ka inti hliah hliah a ni. Ka kiangah chuan engmah a hrehawm a sawi ngai lo va, kan inhmangaihna chuan engkim a si thlu thin a nih kha. Damdawiina awm chilh chawt mai ka tum avangin a chhungte chuan ka ei tur nen lam an ngaihtuah ngai a, ka hnialna a hnial sen erawh an ni lo. Cabin-ah chuan eirelna lam thil a awm kim vek avangin leh anmahni chhungkaw khawsak thilah ngaihtuahawm an ni lo bawk a, min chawm hneh khawp mai. Rintei khum kilah chuan ka thu nitin zan tin a, tawng peih vak lo mah se a khaw hmuh a fiah tawh a, min thlahlel em em tih hriat tak hian min en vawng vawng thin. Kei pawhin hlimna khatin ka thlir vawng vawng thin a. A hmui ro rep maia jail ka zu hnawih te hian a theih ang angin a hmui chu a lo chet ve thin a, dam tha tawh se lungchim taka han fawh vawng vawng mai ka chak a. Ka theih chinah duat tak, dim tak si hian ka fawh thinna a hmui chu ka chul a, a biangah te chulin ka kut chuan ka han dep vang vang thin a, a lungawi hmel chu hmuh a nuam kher mai. Biaka han kawm theiin awm lo mah se lungawi takin ka awm a, a chang chuan a chhungte chuan an haw thlak san dial a, Thi chhawnga Rintei mu chu ka thut chilh nileng thak thak a ni ber mai. Ka inluah te, Sangtei te chhungkaw lam engmah ka ngaihtuah hman tawh lo va, ka inchhunga ka bungrua te pawh ka rilruah a lang pha lo va, ka rilru leh thinlung zawng zawng chu khuma mu reng Rintei chiahin a luh a ni. A chang chuan khawvelah hian midang an awm ve tih ka lo theihnghilh thin a, Rinti nena kan awm dunna pindan chu ka khawvel a ni hrim mai. Hmangaih thu min hrilh let ve thei tawh ri lo mah se, a beng bula ka hmangaih thu ka zu hrilh leh thin chuan ka lung a ti awi a, a biang var leh vawt thler mai chu ka zu tuai a, a chal chu thlahlel tak hian ka chul a, ka fawp leh zauh thin. Ni e, Rintei kianga ka awm chuan ka khawvel a par leh thin a, tu dang mah ka awt lo va, mi hausa nih ka chak hek lo. Rintei hmangaih nih chu ka lungawina ber leh ka hlimna ber a ni. Damdawiina Rintei ka awm chilh chawt atanga thla khatna chiah chiah a ni. Chawlhni a ni nghe nghe. Chawlhni a nih vangin a chhungten an rawn awmpui bawk a, ka duh lo chung pawna awm harh turin min ti a, kei pawhin a ni tak alawm tiin hawi harh pah a ka thutna thin. Aizawl khawpui lan theihna hospital building chhawng chungah chuan thu chhuakin khua ka chuan a. Khawpui chhung lut lova damdawiina ka tap talna pawh a lo rei ve leh ta hle mai tih ka hre chhuak a. Biakina inkhawm dar ri vang vang te chuan tum dang zawng aiin ka beng a ver a. Aizawl tlang chheh vel ramah chuan romei a zam chiai a. Laiking bel rawh phu mer mer te leh mual hru ta mute leng der der te chu ka thlir reng a. Ka mitthla ah Rintei inkhawm tura nalh tak, zahawm tak leh duhawm taka a kal zan zan lai te kha a lo lang a. Inkhawm tura min rawn sawm hmasak ber tum a, a thiante nena an lo len tum te, zana min rawn sawm a, ka chet chhiat khut lai te, Ka damlo min bawihsawm dan te kha thar diaiin ka mitthla mai ni lo, ka thinlungah a lo inlar a. Hmangaih taka ka fawh hmasak ber tum leh ka hmangaih thu ka hrilh a, a lawm hmel te kha a lo lang leh zut zut bawk a. Ka awma lungmuang taka a bei hle hle te, rilru thianghlim tak pu chunga inthlahlel taka hun kan hman dan te kha a van chiang tak em. Tlan dun tuma rem kan ruat lai te, ka nupui ni tawh tura ka ngaih avanga ka hlimna in a tawn san zia leh kan beiseina zawng zawng a bo leh tak si dan te kha aw. Tlan mai tura kan inbuatsaih lai a, kan beisei miah loh thil kan tawn dan ka ngaihtuah thlen chuan ka then sawk a, kha thil kha ka ngaihtuah chhuak leh tawh tur a ni lo. Ka rilru ata ka paih bo daih tawh dawn. Ka suangtuahna mitthla atanga paih tumin ka inseh rawh a, ka kut ka hum ngawt ngawt a. Ka tih ngaihna hre lo chuan van lam ka han hawi a, chhum var pan te te hi boruak thiang takah chuan an leng delh delh a, van chu a thiang paw kuk mai a, ka mit ka han chhing vang vang a, ka han en leh thin. Ka lung a leng ta em em mai a, a chhan erawh ka hre hauh lo thung. Chu vanrang chhumah chuan ka thinlung ngaihtuahna zawng zawng hi a leng chho chem chem hian ka hria a, khaw dang reng ka hawi thei lo. Chutia ka en reng lai chuan chhum zingah chuan hlim em em a nula rual khat leng dial dial hi ka hmu ta tlat mai nih chu. Chung nula te chuan puan var an sin a, an han hawi chuan lei leh van hi an hmu tlang vek a hriatna ka nei a, han en mai pawh hian an rilru leh ngaihtuahna chu an thawmhnaw ang chiah thianghlim leh var a ni tih hai rual a ni lo. Hlim taka nui chung hian an invuan a, an sam te chu a leng siau siau va, an kawr fual var hak te chu thlichhem ni si lo hian an len rual chuan a leng ve delh delh a, Hlim em em hian chung lam an thlir a, an nui leh thin. An nui te chu a van mawi tehlul em. Chutiang taka thinlunga hlim nui hmel kha he khawvel mihringte nui hmel hian a tluk lo. A tluk lo chang ni lovin an ne pawh ek pha lo ka ti. Chutia ka en reng lai chuan an zinga pakhat chuan min rawn thlir vang vang hian ka hre ta tlat mai. Ka lam an rawn hawi loh pawhin min rawn hmu tih ka hre chiang khawp mai. Chu nula chuan chiang tak hian min rawn en vang vang mai a, hlim taka a lenpui a thiante chu kalsanin ka lam panin a rawn thlawk thla tih ka hmu ta tlat mai. A hmel ka hmu chiang thei lo na a, he leia mihring hmelin a tluk phak reng reng loh khawpa hmel tha leh thianghlim a ni. Ka hmuh chian phak chiah si loh, a mitmeng mawi tak chuan min rawn en tlang rang hian ka hre tlat bawk a. Kei lah chuan khaw dang reng reng hawi thei tawh lovin min pan mektu nula thianghlim em em mai chu ka lo thlir vawng vawng a. Chu nula chu a lo hnai tial tial a, mitkhap lek lo hian ka lo en reng a. A rawn hnai ta hle maw tia a hmel ka han en chiang tur chiah chu lehlam a hawi leh ta daih mai. Mahse a han hawisawn tur chiah ka hmuh thuak chuan ka harh kawk a, Tei a ni. Ka farnu Tei chiah kha a ni. Ka mitin a hmuh fiah aiin ka thinlung hian a hmu fiah zawk. Ka lo ban deuh zuau hian ka hria a, ani erawh chuan lehlam a hawi tawh a, chuti chung chuan min la hmu chiang em em tih ka hre tlat nia. Chutia thiante zawm tura a thlawk delh delh ka hmuh chuan Tei tiin ka han au tuar a. Ka han au chhuak chiah chu chu nula beidawn hmel taka van lam pana kal mek chuan a hria ni tur a ni, a rawn leh hawi zawk a. Chutih rual chiah chuan a kiangah nula dang a lo ding ve nghal a. Chu nula chuan ka farnu Tei ni ngei a ka hriat chu a rawn vuan chat a. A beng bulah eng emaw hi a sawi sep bawk a, chu nula chuan min rawn en ve lo na a, sir zawnga ka han en chuan ka hriat hnu ni tlatin ka hria a, ka farnu nen chuan hlim tak hian an inkuah a, ka farnu leh a thiannu nui hmel eng phet mai chu ka hmai hmaah ngei an ral leh ta nghal a. Ka au chhuah avanga inthiam lo deuh tak hian ka han hawi kual a, ka kiangah midang tumah an lo awm lo hlauh mai. Ka inthiam lo leh zak si chu ka han then nghek a, a sawt si lo. Ka kut ka hum ruh a, awmzia nei tawh hauh bawk si lo. Ka mit ka han khap a, hmuh leh ngei tumin ka han thlir leh a. Mahse, tumah hmuh tur an awm tawh lo. Chhum pante, leng delh delh leh van thiang kuk chauh chu ka hmu a. Mahse, kha nula te kha ka hmu ngei tih erawh sawifiah thiam rual loh hian ka thinlungah a cham si. Ka farnu thi ta, ka ngaih em em tei ngei kha a ni. A tir khan hre mai lo mah ila, amah ngei a ni tih ka chiang lutuk tlat. A thiannu pawh kha ka hre ngat mai. Mahse, keimah hian hriat mai loh tura thupin a awm tlat si a ni. A ngaihna ka hre lo va, ka mut chhuak lutuk muhil thei si lo hi ka thluak a buai ta em ni ang tih te ka ngaihtuah a, mahse ni theiin ka hre si lo. Ka han hawi kual a, ka khua chu har leh ta em em mai a. Mite chu hlim takin an hmangaih te nen an leng a, inthlahlel em emin kutin suiin an leng ho dal dal a. Keia lah keimahin khawhar takin ka awm si ka ti a, ka inngaihtuah lungpuam a, ka lung a chhe ru ta em em mai ni. He khawvelah hian mal ngawih ngawihin ka inhre thar leh a, hmabak reng reng neiin ka inhre lo va, ka thinlung chu a chawmawl a, ka thlarau chu thlawk chhuak daih ni te hian ka hria a ni. Rintei mutna lam chu ka han thlir a, ka lung a chhe thar ngawih ngawih mai. Mite hlim taka an hmangaih te nena an len ho laiin a ni lah thi chhawngin a lum reng si. Keimah leh keimah inlainatna in ka khat a, ka inngaihtuah lungpuam zel a, Pathian min dah dana lungawi lohna rilru ka pu ta thut mai ni. Van lam ka han hawi chho a, thinur hmel tak hian Pathian awmna nia ka hriat lai chu ka han melh vak a. Aw Pathian, engvangin nge hetiang ringawt awm tura min lo pian tir ve ni le? Kei anga sual tam tak te pawh kei ang em em hi chuan i tire thei bik si lo. Ka awm dan i hria a, ka mal zia leh ka khawhar zia pawh i hria. Engvang teh hrepin nge hetianga min awm tir ka han ti ringawt a, chhanna reng ka dawng lo. A rehin a reh vung vung mai. Han tih chiam ka tum a, ka rilru a chawmawlh ta tlat mai. Ka suang tuah reng reng loh lungchhiatna in min rawn tuam a, Rintei dinhmun ka ngaihtuah a, ka lung a chhe ta tlat mai a ni. Rintei chu thi ta mai se engtin nge ka awm ang? He khawvelah hian enge ka dam chhan ni ta ang? A ruang han bawih sawm tur angah ka inchan chhin a, ka thla a pha ngawih ngawih a ni. Doctor ten an han buaipui ang a, Mahse, mi tam tak an thi tawh angin an ti nung thei bik dawn hauh si lo. Ka manga ang ta em em mai a, ka lu a hai muai muai a, ka thaw sa phat phat a ni. Ral riai riai inhriatna ka nei a, ka thlaphanna a zual tial tial bawk. Chutah inring hman lo lek hian Lalpa ka han ti ta thawr mai a, Ka zak leh deuh na a, ka insum hman ngang lo a ni. Lalpa, min tanpui rawh, ka han ti leh hawk a. Ka tawngtai khat zia leh Pathian hming ka lam khat tak zia ka hre chhuak chiang khawp mai. Ka ngawi thei teuh lo. Lalpa, Rintei hi i tih dam a, ka ta ni tura min pek phawt chuan ka dam chhungin i rawn ka bawl tawh ang. Thil ti thei i ni tih ka hria a, i ti dam thei tih ka hre bawk. Ka farnu neih chhun lah i hnenah min chhengsak tawh si ka han ti leh a, ka tum sa a ni hauh lo. Khawi tanga lo chhuak nge ni a, enge ka sawi tih pawh ka ngaihtuah chiang lo. Hawi chhuak ngam lovin ka thu kun reng a, chhanna aw ka beisei pawh ni lo. Ka rilru erawh phur rit lak kian ang hawk hian a zang huai a, tu min lak kian sak nge tih pawh ka hre chuang bawk lo. Ka thu tih chu ka hria a, Mahse, kanglang riauin ka inhre bawk. Eng thilin nge min uap a, engin nge min chenchilh ka hrethiam lo. Boruaka leng angah ka inchan a, lehkha chaih thlawk thlawk, lazaiin a hnuhna lam leh thliin a lenna lam lama leng leng ang mai chauh niin ka inhria a ni. Ka thut kun reng lai chuan ka dara min rawn vuantu awm hian ka hria a, ka phu deuh zawk nghe nghe a. Muhil thang harh thut ang mai hian ka hawi chhuak nghal lawlh a. Ka kiang a ding chu tunge a nih tih ka hre mai lova, tu emaw chu a ding a ni tih erawh ka hria. Chutah zam lova aw ngei mai chuan, Thiana, a thim lam zawng hlira thil thlir tur a ni lo a ni aw. A rawn ti sap a, ka sirah a rawn thu ve ta nghal a. Ka harh chhuak thut a, ka suangtuahna khawvel ata ka harh nghal zawk bawk a. Zamlova chu ka han en vang vang a, ka rilru a chiang tual tual a ni. Ka hnungah tui emaw ding la awmin ka hria a, inhera ka han en chuan Sangtei chuan ngui deuh riai hian min lo en reng a, ka han en chuan hmun dang a hawi leh thuai a, ka tawlhsawn hret a, ka vei lamah chuan a rawn thu a, kan ngawi ta reng a ni. Ka thiante ka ti hrilh hai chu ka inthiam lo viau mai a, anmahni pawh en chuang lo chuan in va fel ve, engtin nge in lo kal hman zawk a ka han ti a. Zamlova chuan Sangtei ka va sawm a, inkhawm tura insiam lai a ni na a, helamah kan lo kal ta mai nih hi a han ti a, ka sir a thu Sangtei chu a han melh a. Sangtei chuan Zamlova chu a ner khum nang nang a, Inkhawm tum lo ve ve ka intawng fu nih ber hi a lo ti ve a. Ka nui deuh hak a, Sangtei hi nula fel tak e ti lo chuan inkhawm lam ngaihsak lem lo a ni a, chutiang bawkin thianpa Zamlova pawh Zamlova vek chuan Sangtei inkhawm tur ka rawn hruai ta mai si a, Kohhran upa hovin an lo zawng an lo zawng ang chu a han ti leh deuh kher a, Sangtei hmel chu hmuhnawm tak a ni. Zamlova chu khawih tumin a han ban zuau zuau a, an inkarah ka thut avangin a ban pha si lo. Kei chuan i inchhaih duh nih chuan han thu dun law law teh u ka ti a, thawh ka han tum zuau a. Sangtei chuan u vawr i sual kher kher tiin min pawt thu leh rang kher mai. Hlim takin kan ti ti a, eng eng emaw kan sawi a, kan nui leh hak thin. A hma lawka ka rilru luahtu leh ka nun ti nguia ti khawhar em em tu chu ka theihnghilh hmin leh der tawh a ni. Khua lo tlai tial tial a, haw tumin an insiam a. An kal hmain Rintei mutna pindanah chuan kan pathum chuan kan va phei a. An chhungte lo leng haw tum ve mek kan va hmu bawk a. Nanavi pawh lo kal a, min hmuh ve leh ka banah a lo vuan chat a. A thiante ni awm tak tleirawl rual pathum vel an lo tel ve bawk a, min en duh hle mai a, ka zak deuh hial a ni. Rintei mu chu ka va din chilh a, Sangtei hmel chu hmuh theih hian a danglam nghal a, lainat tih hriat em em hian ngawi renga mu Rintei chu a thlir tlawk tlawk a, a kun ngal mai a, Tap mai dawnin a inhria ni chek ang, a chhuak ta daih a. Zamlova pawh chuan ngawi rengin min chhuahsan ve ta nghal a, va thlah pawh ka tum lem lo. Rintei hmel ka va hmu chu vana ka farnu tei kiang a lo ding kha a ni tih ka hre chhuak leh nghal uar uar a, a ni chiah mai. Rintei ngei a ni. Keimah inthup chu hai hawnin a awm ta. Ka theihnghilh hmin der tawh khawharna chuan min rawn tuam leh a, Rintei chu ka en ngawih ngawih a, van boruaka ka nula hmuh kha Rintei ngei a ni tih ka chiang khawp mai. A nu chu ngawi rengin ka kiangah a lo ding ve a, a fanu khuma engmah hre lova mu bet chawrh chawrh chu a rawn en a, a chalah chuan duat theih tawp hian a zu fawp a, Min han melh zawk a, a kalsawn a, ngawi rengin thingpui no a rawn chawi a, tichuan min rawn pe in ngawi rengin ka lo la a, Rintei laka tang chuan ka mit reng reng ka la sawn thei lo. Ka mitah chuan a changin dang lep hian a lang a, a chang leh rawn sen leh tan tan hian ka hmu a, Hlim nui hmel ni awm tak phuin ka zu hmu leh thin bawk a, a hmui hmai chu a che miah lo tih ka hre chiang em em si a ni. Nakin deuhah chuan nurse duty a lo lut a, a ban zawi hniang chu a pawt chhuak a, a mar a han dek a, a han ngaithla vang vang a, a hmel chu phawk deuh leh hlauthawng deuh hian ka hria a, BPN na a phawrh sawk sawk a, a che zia a engmah ti lang lo hian a en vat vat a, a en nawn leh sek thin. A hmelah danglamna a lang lo na a, a thial pawn chu a pawng deuh ṭalh ṭalh hian ka hria. A hmanrua chu khup fel lovin a dah a, hmanhmawh tak hian a chhuak ta daih mai a, ngaihthat lohna kan la nei lem chuang lo. Nakinah chuan doctor a lo lut ve leh a, ani chuan a han check zui ve leh nghal a, nurse chuan pindan a awm te chu inthiar fihlim turin min han ti a, chhuah tuma ka ding chu Rintei nu chuan ka banah a lo vuan a, a mi vawnna kut khur deuh dar dar chu ka hre na a, a chhan ka hre chuang lo. Kei chu chhuak lovin khum sirah chuan ka ding a, Mi a ang maiin Rintei an bawih sawm a, an han en vel chu ka lo thlir reng ringawt a. Nurse chuan a BP bawk kha a han check leh a. Doctor lam hawiin a lu a thing ta nar nar mai. Doctor chuan a han mitmei a, a chhuak nghal vat a. Reiloteah nurse dang pakhat nen oxygen bur an rawn hnuk lut a, hmanhmawh takin Rintei hnarah chuan oxygen pipe chu an han vuah a, an han ngaichang ta vang vang a ni. Rintei mutna khum chu puan an zar hliah a, tu hmuh mah phal lovin doctor leh nurse te chuan an buaipui ta a. Ka han inthiar fihlim chiah chuan pindan chhung leh pawna awmte lungchhia inhnit hlawp hlawp thawm chu ka hre ta chauh a ni. Rintei nu chuan ka darah a rawn vuan a, a tap hlawp hlawp a, kei lah ka la hawi a hau mai si. Nurse pakhat zawk kha a lo chhuak a, Insum turin a han ti hlawm a, tlem chuan an lungchhia a reh a, mahse an thlaphanna chu a hnem der lo. Chutah nurse lo lut hmasa zawk khan oxygen bur chu a rawn nawr chhuak a, beiseina sang tak nen ka lo en lai chuan doctor chu a lo chhuak leh a, a kut kawr bun chu a rawn hlip nghal pah mawlh mawlh a, ka lam a rawn hawi a, chhan hman a ni ta lo. A pawi ka ti hle mai, a ti ta a. Engmah sawi zui lovin a chhuak ta nghal a. Rintei nu chu a au thawt a. Nurse in a zar hliahna puan a phelh hma hma chuan a fanu khuma mu zai reng tawh chu a va bawh ta a. A tap vawng vawng a. Pindan chhung chu tap riin a khat ta a ni. Tumah vensen an ni tawh lo va, pawn a awm te pawh tap ri an hriat chuan an rawn lut huk a, khuma engmah hre lova mu Rintei ruang chu an pawm a, an sawi nawk nawk a, engmah a hre tawh lo. A ngaihna hre lova Rintei ka en reng chu Nanavin min lo hmu a, U Vawr a u awm tawh lo tiin min rawn pawt a. Rintei nunna nei tawh lova mu reng hmel ka han en chuan Vana ka farnu nena ka hmuh ding dun ngei mai kha an ni tih ka chiang nawn leh a, a ni, kha nula thianghlim hmel chiah chiah kha a ni Rintei hmel chu. Kei chu milim ang mai hian ka ding a, an khawih thlek ang ang a thleh a, a ban an dah ang ang a awm, nunna nei tawh lo Rintei chu ka thlir ringawt mai a ni. A thawmhnaw an thlak lai te, a khabe a uai loh nana puan vara an suih bet lai te chu ka en reng a, chet ve ngaihna pawh ka hre lo. Khatih laia ka awm dan kha ka han chhut let hian mi â ka ni. Keimah ah lungchhiatna emaw, ṭahna lam emaw a lang reng reng lo va, thil thleng thut chuan min bar a khaih em avangin lungtum ang mai niin ka inhria. Chutiang chuan ka hmangaih Rintei chuan khawvel ata min liamsan ta. A ruang an thlah lai te, thlana an vui liam lai te pawhin ka zui ve a. Ka thian Zamlova leh Sangtei ten tap chungin an zui a, ka tah ve tak erawh ka hre lo. A ruang thlah liam a, a thlan an vur hmain a thlah nana ka thianten pangpar bawr min pek chu Rintei kuang chungah chuan ka thlak thla ve tih erawh ka mang hriat rei ruai a, khawiah nge ka awm ka hre lo va, eng mi nge ka nih a, eng nge ka tih ka hre lo reng reng a ni. An vui liam hnuah fe chauh a ni, Rintei ngaia ka ṭah a, beidawng em em a ka awm tak chauh ni. Chu thu a sawi laia Thanvawra hmel chu hmuh hrehawm a tling a, a sawi zo chu a ngawi ngal mai a, a thial pawn pawng tawlh tawlh atang chuan a inseh ruh nasa hle tih a lang reng mai. Kei pawh insum har ka ti. Rintei leh Vawra inkara hmangaihna kawng chhuk chhoh dan leh kham leh suar paltlang ta cheng a, a tawpna a lungchhiat thlak leh si dan te chu thawnthu phuah chawp ang mai ni hian ka hria. Vawra ka lainatna chu a zual sauh a, Rintei chu hmuh ve ka chak a, mahse hmuh phak rual a ni tawh si lo. Vawra chu a maimit chhing vang vang a, muang changin a rawn meng a, dul raih hian min han en a, Pasiam, nun hian ka tan awmzia nei ta lo a ni, a ti chuai raih mai. Sawi tur ka hre lo va. Vawra chu hnem ngaihna ka hre hek lo. Hria pawh ni ila, a tawrh tur ang ang a tuar zo vek tawh a. Han hnem teh chiam mah ila, a lungngaihna leh a thil tawrh chu ka hnem zo dawn lo tih ka hre chiang em a ni. Pasiam, ka thil tawrh hi min han chhut pui la, hetianga ka awm ta hi min dem vak ka ring lo. A na sin, a na tak meuh a ni. Rintei thihna avang hian ka khawvel hi a tawp chiang lutuk. Min hlim pawh ni la awm ka ti a, mahse ka intipachang thei hlawl lo a ni a ti thlawt mai a. Kei chuan Vawra. Inthiam lohna tur awm hleinem. Pathian hian inhmangaih turin mihringte hi min siam a, chuvang chuan kan damlai pawhin kan inngai a, kan thih hnuah phei chuan inngai leh zual ta pawh ni ila thil dik lo va ni lo. I chanchin chuan ka rilru a khawih khawp mai ka ti a, Vawra chu a ngawi reng thung a. Rintei chu chatuan chawlhnaah hahdam tak leh thlamuang takin a kal tawh a, nangmah hi i pawimawh ta ber a nih hi. Chuvangin i nun hi siam that tum la. Engtik lai pawha hmangaihtu che Pathian a awm a, a hnena i intuk luh hi a pawimawh ber a ni ka han ti a. Chutia ka han ti chu ka rin loh deuh maiin Vawra chu a thu kang awk a, a hmel a rawn inthlak nghal a. A hmaa lungngai hmel zawng zawng kha a reh vek a, thinrim em em hian min han melh a, ka phu teuh kher mai. Khur dawt dawt hian Vawra chuan, Pasiam, Pathian hming hi chu lam ri tawh teh suh. Hmangaihtu a ni lo. Tawngtaina chhangtu pawh ni hek lo. Engvang mahin a lam ka hawi lo vang, a ti ta hmiah mai. Rintei thihna chuan a nun a khawih thar leh mai mai nih ringin ka chhang duh ta hauh lo va. A han thu leh a, thawk a han la hak a, Pathian hian min hmangaih miah lo tih hi ka hria. Chu chu ka nun hman mek leh ka thil tawn zawng zawngah a chiang. Min hmangaih ni se hetiang hi ka chan a ni hauh lovang a ti leh hmak a. Rintei nena kan inkar zawng zawng a hria a, harsatna paltlanga kan hlim dun dawn ve leh a, ka chunga thil thleng atang hian min hmangaih lo tih ka chiang khawp mai. Rintei damna turin ka dil a, Mahse, a chhanna chu kha mai kha a ni. Setana hnena dil nen a danglamna ka hre lo ve, a ti bap bap mai. Chutiang ringawt a ni lo, Vawra. Kan tawngtaina a chhan dan kan hre lo va, a thil tum pawh kan hre lo, kan ti ve ringawt a. A damna turin ka dil a, ka dil anga min chhan loh chuan ka tawngtaina a chhang lo tihna a ni mai lawm. Chu bak baka tawngtaina chhan hlawh lo chu a awm dawn em ni? a la ti fan a. Tumah hi dam reng tur kan awm hleinem Vawra. Engtik hunai maw chuan kan thi vek dawn a, ani pawh Pathianin hun a ti a, a la ta a ni mai alawm ni? Ka han tih chuan min chhan ngaihna hre lovin Vawra chu a ngawi reng a, A hmel erawh a sehhel tih a hriat ngawih ngawih mai. A tho thut a, chhuatah chuan a vei thuak thuak a, tukverh ah a dak leh vang vang thin bawk. A rilru chu a tawtin a ipik a ni tih ka hriat thiam sak mai. Tlema a ziaawm deuh tawh a ka hriat avangin Vawra mipa i ni a, hetiang mai mai awm tur i ni lo. Hmeichhe pakhat vanga nun chhe vek tura i inngai hi kei chu dik ka ti thei lo, inngaihtuah chiang teh ka ti ta bawl mai a. A vir hian a vir zawk mai a, chiang taka mi en chung hian Pasiam, Rintei kha hmeichhe dang ang a ni lo asin, amah ang an awm tawh lo vang. Chhiat hlen derna tham khawpa hmeichhe duhawm a ni a ti ta chiam mai a. Ka nui za deuh hlek na a, chhan loh chu tha rih zawkin ka hria a. Vawra vek chuan tak tak asin Pasiam, hmeichhe dang dang te lakah han tal khaw lo thin mah ila, Rintei lo kha chu ngaihtuah ka nei thei chuang miah lo. U Thani nena kan tal dun lai ngei pawh khan Rintei ka hmangaihna hi min bawm khat tlat tu a ni. Tunah chuan a han ti a, a lu chu a dawm vang vang a. Vawra chuan rui a nei a nih ka ring a, a kaw chhung a lut a, a thluak fan mek tu chuan a nunhlui ngaihna ah hruai kirin a lungchhe zawngin amah ah a thawk tan ni ngeiin ka hria a, chuvang chuan han kawm zui zel pawh tha in ka hre tawh lova, ka hnem dawn hauh lo tih pawh ka hria. A rilru lak pen tumin, A nih leh engvangin nge Rintei chhungte nen khati khup khan i inhrethiamin ngaihdam in indil tawn a ni si a, tuna taka i huat leh em em si ka han ti ta daih a. Vawra chuan chiang zet hian min han melh a, a mitmeng ka hmu chu ka phu deuh zawk nghe nghe. Pasiam, an laka ka rilru damna zawng zawng kha Rintei thihna avangin thai chhiatin a awm leh tawh. Anmahni avanga thi a ni a, chuvangin a mawh chu an phur lo thei lo, a ti ngeuh mai. A van mak ta thin em? An fanu nunnaah chuan thu an neih loh zia leh a dam an thlak hlelh zia chu i hre chiang hle si a. Engvanga an mawh a la ngai tlat ngei nih ka han ti lui leh hram a. Vawra chu a ngawi dat a. A thial pawn a rawn ruh ṭalh ṭalh a, tu dang mah a ni lo. Kan inneih an rem tih lo vanga hetiang tawk ta a ni a, inchhir mah se sawt tawh lo. Tu dang mah kei chuan ka mawh thei lo a ti hmak mai a, a inseh ruh ṭal mai. Kei chuan Pathian remruat a nih vang zawk a ni, Vawra. Hetiang hian an fanu hi a thi dawn tih hria se, khawiah lek in inkar hi tihbuai an duh lovang ka han ti ve hmiah a. Chuvang chuan alawm Pathian leh an chhungkua ka dem a, ka huat em em reng le. A han tih takah chuan kan thu ngaiah lutin kan inhnial leh mai mai dawn tih ka hria a. Vawra chu engti kawng zawng mah a a ngaihdan chawhsawn tir thei ni lo tih ka hre chiang ta hle mai. Beidawng ru tak, lainat em em si hian Vawra hnenah chuan, Vawra, chawl hahdam teh phawt, mu hahdam la, i harh hunah kan inkawm leh dawn nia ka ti ta a. Ani pawh chu thu awih takin thutthleng seiah chuan a thu mu a. Khuma mu tura ka tih pawhin min hnial tlat a, a duh chen chen mu teh se tiin a mut dan ang ang chuan ka awm tir a, Ka ti lui duh ta lem lo. A muhil chu ka han en thin a, ka lainat a ni. A nun kawng bum boh tak avang chuan nun kawng dik han zawh leh turin kir lehna tur kawng a nei thui em em tih ka zu hmu a, a kir lehna tur kawng chu a khirh tak meuh bawk si. Ka rilruin Pathian hnenah ka tawngtai a, vawr atan ka dil sak a, a laka helna zawng zawng avanga ngaidam tur leh He khawvela hrehawmna leh manganna a tawh a liam a, chatuan boralna a kal lohna tura a zah ngaihna hmuh tir turin ka ngen a ni. Vawra hi chu Pathian min pek liau liau niin ka hria. Chuvangin tunah hel em em rih mah se, Pathian ngaihdamna leh chhandamna a chan ngei theih nan bang lova tawngtai sak chu ka tih tur a ni tih ka chiang telh telh a. Chumi ni chuan tui takin a mu a, Ka nupui leh ka fapa an lo haw pawhin kai tho lo turin ka ti a. Ka fapa lah chuan a pavawra muhil chu chik tak hian a en thin a, kaihthawh a chak tih a lang reng mai. Mahse, a hah ka tih hrih tlat avangin a kai tho ta em lo. Kei pawhin ngaihngam takin ka hna lam thil tul khawih lawk tur ka nei vangin nilengin ka chhuahsan a, kan nu hnenah chuan a lo har a nih pawha zanri ei nghal tura lo sawm turin ka ti a, ka kalsan ta a ni. Ka hna a laklawh em avangin ka tum aiin ka haw tlai a, mahse zanri ei turin min lo nghak ngar ngar a. Vawra leh ka fapa inchhaihthawm ka hriat chuan a hmaa ka inhnialna boruak rit em em mai khan a kensan ta tih ka hriat avangin ka awm a nuam huai huai a. Zanri ei khama thingpui hang te kan in hnuah Vawra chu ka chelh khawtlai leh a, ani pawhin kalna tur a neih lem lo avang nge a hnial lem lo va. Chumi zan vek chuan a nun kawng hman chhoh zel dan chu Vawra chuan min hrilh leh ta a ni. Awle, khati zawng kha Rintei zun leng bung 26 na chu a lo ni leh ta a, bung 27 na min lo ngaihchan chak leh vek dawn nia aw.